Ne John-a hi Pu Ruat zawt ve teh ang a hrim hrim in tawrh a, hei a mikhual Aizawl a rawn mikhual che ti ti tawp mai a, Korean pa ni tawh mai a, thalai ho lah in bawr zek leh nghal a maw ni chu a tunlai riau a khilai assistant pastor a ni e ti lo hianin thalai nen hianin eng nge ni connection hi siam thiam riau mai a. Chu chu i Korea ram khi khi ti tak mai hian tuna khawvelah phei chuan changkang ber pawn mi chho ta. Enge an changkan em em na chhan khi ngei hriat? Nia, sawi tur tam tak a awm thei anga, kan sawi duh dan te pawhin ang lo thei anga. Tin, anmahni Korean ho ngei ngei pawna an pawm vak lo hi hmuh dan ka nei a ni. Chu chu i. Khimi Japan ram ram changkang hmasa lutuk leh China ho insumdawn tawnna kara an awm khi. Trading na khan Korea ram an pal tlang a ngai. Chu chuan kei chu ka hmuh dan deuh hlek a ni tlat mai a ni. Tin article hrang hrang te pawhin ka chhiar thin a. An location kha a fuh i ti na? Aw, a location kha a fuh tlat a. Khami ram lian lutuk pahnih, Southeast Asia ram ropui pahnih inkara an awm a kha. Kha kha kan sawi thin a, kan mahni an duh lo a ni. Ka nih zawk chu mahse a nih a nih ka ring tlat a, a location kha a fuh lutuk a ni. Chu khawvel pawna a beih rawn Japan te hei China te khang ho karah khan an awm tlat mai a ni. An mahni khi chuan an mahni nia tia rawn changkan chho angah hian an inngai a mahse a niin ka hre lutuk lo deuh a. Ka sawi dan kha a dik ber chu ka ti lo mahse chu chu ka hmuh dan a ni ta. Tin chumi bakah chuan Hei an huat em em, Japan khan a lo awp rei a ni. Kum 30 chuang zet kha a lo sawi sa tawh a, hetiang khan a ti thin a. Khatah khan ka tih hun lai khan hei Sony te, Panasonic te ka ti ho zawng zawng khat atang khan an inzir ni hian ka hre bawk a ni. Anmahni chuan an duh miah lo ka ti ang zawng chuan. Mahse ram changkang hmasa lutukin a ka ti ang anga an lo tih atang khan an inzir tlat a. Chu chu Tin chumi bakah chuan chu competitors kha an nei turu lutuk. Chu chuan an mahni kha i Sangha 1953 vela khatia i Korean War avanga rethei tawp a an awm lai pawh khan an rawn tho chho leh chiah pawh kha ri nghal tak mai ni ni chu chu entawn tur khan lo nei bawk sia, entawn tur lo hlut chhuah chhiahtu khatia Japan a lo awm sia. Tin an mahni a finna a lo thuk hrim hrim a. Japan in a awp lai pawh khanin Company eng emaw zat lian pui pui hi lo awm teuh tawh a ni. Mahse kha kha thil ti thei lo khan Japan khan a siam sak mai chauh kha lo nia. Chuvang chuan helaiah hian an mahni chuan an chak lohna chhan leh an thinrim fo na chhan hi Japan vang mah ni se, kei chuan Japan ho vanga tun dinhmun thleng an ni tih hi ka hmuh dan pakhat a nih chu. An taimakna te pawh rinna lam te kha chu thu hran lo ni ta se la. Chu chu niin ka hria location fuh riau te Tin, an mit an keu chiah a, entawn tur tha lutuk Japan leh China an lo nei hi ni berin ka hria. An lo zir ve bawk sia mahni in maw? Mahni an lo taima sia. Japan technology in khar chhawng a, ni an mahni an zir bawk a, taimakna nen. Khar chhawn kha chu, khar chhawn te hi a tirah chuan hreh reng reng lo tur hi a lo nia. Entir nan Samsung i company in rawn lian chho tan tir te kha Apple company khan mak ta duai za US dollar mak ta duai 200 leh tih chuang te kha a fine tir alawm, a copy nasa lutuk a tir lamah khan a copy a lo khar chho nasa lutuk a, mahse tunah chuan khatiang ngai tawh miah lo khan a hran hlakin a kal thei tawh a ni. Pui khawp mai. Nia. Chu chu a ni leh maw hei tunah hian i ngaw rawh i hei Monday ah haw leh mai dawn a thil pakhat kan hnam in a kan ram in a kan buaipui em em mai zu chungchang hi eng nge khilai khian engtin nge an tih Korean ho khian zu hi hriat a chak awm khawp mai han sawi teh zu engtin nge an tih. Nia Korean ho hi zu in nasa ber pawl An nih mai em aw ka ti hial a. Chuti alo. Umm an sawi dan thin phei chuan Japan ho in an awp thin lai khan Korean ho te chu zun in a an lam vak vak a tih khan lo nia Mizo te nei hian in an na thuk tak an nei nia Zu duh hnam ve deuh a ni maw? Zu in khan lam thin mahse chu lai chuan kan sawi kual lawk duh a chu chutah an genetics ti mai ang khat atanga a awptu te pawna an hmuh dan chiah kha khawvel hneh nan a rawn hmang let tlat mai a ni. Chu zu ina lam thin kha tunah chuan an lam BTS te Blackpink lam te hi chu hetah khar chhawn kha a ni tawh lo thisen a mi kha thisen a an talent Pathian in a pek chiah kha an rawn tlan chhuah pui thei tu an an dang zo meuh tawh lo chu ni hi tunah te phei chuan maw chu hi Korean ho hianin kan sawi tawng khan an in nasa khawp mai a hei Mizovina zu fang kan tih ang deuh lek lek hi. Chu chu Makawli an tia. Chungte pawh chu lo nei ve thlap a nia. Buh zu tanga siam a hi maw? Chu chu a nia. Thawkhat lai kha kum hnih kum thum kal ta khan Korean pakhat hi ka rawn zinpui a ni. Kohhran lam atanga inhmel hriat kha a nia. Zu ka in ngai lo a ti thin a ni. Mahse ka chenpui rei ta sia. Kar hnih an ral kha chuan buai ta tlat mai a. A buai ta tlat mai a chuan khatiang eng lo ang chi te kha in nei ve lo mi? Kan Makawli ang chi te kha kan han zawng deuh rap rap a lo awm hlauh a. Zufa. Aw aw khatiang khan khing laiah chuanin Kohhran hruaitute pawh hian an in. Kei pawn ka hre chiang e. Engawrh Kohhran hruaituten an in i tih chu maw Zupa ngai nge anmahni Zufa chu? A zu awm ang ang kha ni mai. Eng zu pawh a sen chi. Saw zu te pawh a ni tlat ang a. Saw zu te khatiang ang chi kha. Chu chu Kohhran upa te pawh hian an in a, kei pawn ka hre chiang a. Ani pastor te pawh an in tho ang. An in tho ang. An ni ho tak nen hi chuan tih ho na ka la nei miah lo a. Mahse company ah te an hnuaiah te kan thawk a Kohhran upa hnuaiah. Tah khan eng emaw bik hun bik ah hian thil kan ti ho thin ta. Ka tah chiah khan an in thin a ni tih kha chu a hriat ve mai a. Kan duh ai. A ni leh an in i tih khan upa te pawh an in ti ta. Kha kha te khin nan Duh hun hunah emaw tlai tinah emaw an in nge nia hun bik an in ni ang kha tah khan. Hun bi nei deuh takin an in an nih chuan maw? Tin, ka thianpa pakhat phei chu engtin nge zu hi engzah nge zu hi in thin a ka tia ka zawn pawn mai a ni. Business lam atanga ka thianpa nia. Chuta min hrilh chu heng ang heng ai bottle ah hian a te daih ang chu 320 ml vel an nia nga hemi chanve ang vel hi. Hetiang 365 hi ti kum khatah a awmzia chu pakhat te te kha in thin. Khang kha chu chhiatpui tham kha ni lo tlat mai a ni. Chu chu an nih dan a nia. Tin, an zu ah hianin an ni ho chuanin hei rice leh wheat vel atanga an siam tho kha a ni ta. Tah chuan alcohol hi hniam em em mai a ni. Korea chuan maw alcohol content a khat tlem te a hniam lutuk ta. Entir nan a chhin atang khan a hriat hran theih ta a ni. A chhin pawl kha 16.5% vel a ni ang. I va hniam ve. A hniam ang reng. Chuan ka sawi dik chat lo a nih pawn a dik a dik vel tho turah ka ngai. Chuan a chhin hring hi awm ta chu chu common ber ta 18.5 vel a ni leng a. An intam ber. Aw an intam ber an in nasat ber Hniam hle mai maw. Chuan a dawt leh ah chuan a sang ber an tia chu chu a sen, a chhin sen. Chu chu 21 vel a ni ve leh thung ang. Chung chu a nih dan a ni ta maw? Ka bang khan tui pawn pawlh ngai lo, tui pawlh chi pawh a ni lo a, an zu khaw dar a dan sa lutuk a. Kha vang khanin an thiam vek te chu ka ti miah lo, mahse i alcohol content te lo san lutuk loh chuan rui buai pawh hi an tlem a ni. Chu chu ka hmu lutuk lo. An an awm ve tho awm phei chu. I a bikin tha laiah phei chuan an awm lo tluk a ni. Pitar putar ho zu rui thin ho khi hei hi tlemin an buai thlak deuh a ni mai maw? Tha lai ho an rui ngai lo. An rui tho va, mahse an rui buai ngai lo. An rui buai ngai lo zawk. An rui buai ngai lo. Tin, entir nan eng emaw thil han tihkhawm a han kal pawh hian i an drive dawn chuan motor an khalh dawn chuan zu min zai lo kei chu min hrethiam u i motor ka khalh dawn a an ti hmak Chu chu sorkar in phal lo a zunam zunam chunga thei khalh kha phal lo tawp dan an nei chuan anmahni pawh an ngai pawimawh bawk a man buai ngai lo khan teh khin nan an in tawh chuanin ka khalh thei lo an ti mai a zir tur a tam ve a nih chuan. Kha Zu hi a tha e, i ti zalen chiam ang u kan tih lam ni lovin a awm tho tho si a, kha vang khanin Mizo te pawh hian a tak takah phei chuan kan zu te pawh kha han siam ve te la chu 18% lek te emaw kha tih ang chi te kha zu fang kan tih te pawh kha six vel te emaw maw twelve te pawh lo ni se khatiang khan han ti ve ta ila chu tin chu mai la ni lova a thatna em em chu. Korea ramah khian a hausa pawh a rethei pawh khan sawzun in vek mai ni. Zu changkang bik in kha a awm chuang lo. Aw, entirnan khawi emaw laia ram changkang bik ami lo in te chu an awm tho ang. Mahse a nawlpui khian an in ta. Chuan a man a tlawm em em bawk a. Anmahni local zu fang ah khan, local zu fang ah khan. Aw, aw, ai rak zu, zu fang rak zu zawk kha. A vai khan a inang vek a maw? Khang kha Chungte pawh chu India pawisa hianin bottle khat kan tih bottle te ang hi maw? Hetiang hi cheng 80 bawr vel a nih ka ring. Chuvang chuan zu vang khan a tlak chhiat theih lo. Korea chuan a man a tlawm lutuk a. Mahse min Chin tawk nei lek lova kha a in vak avanga taksa chau avang zawk kha chuan a tlak chhiat thei ang a, zu manah chuan tlak chhiat thei a awm lo. Chuan ani chuan sorkar pawh khan zu khuah khel a ti mai ang. Dan chu nei tha viau mai ta lo. E, nei tha lutuk. Hetiang zu rui anga buaina siam te, hetiang kha phal lo hrim hrim a nia. A chang te chuan insual te pawh an chak alawm. An intin uai uai a ti khan tumah inkhawih tak tak ngawm an awm lo. Chuan dan khan. Aw, dan khan a phuar vek a. Tin, lo intibuai ta se, a tukah lock up kal te ngai a, an hnain a tuar leh a, hnathawhna ram a nia, an duh lo. Ni khat lek chawl kha uiawm lutuk pawisa. Chuvang chuanin zu chungchangah hi chuan an in nasa, hmeichhia pawn an in, mipa pawn an in, khangah kha chuanin han zep sak tur a awm chuang miah lo va, amaherawhchu alcohol content a te kha a sang tawk lo va. Tin, a man a lo tlawm bawk a. Chuti lutukin an ram khian a englo A chhiatpui lo. A chhiatpui lem lo. A buai phah lo. A buai phah lo. An in sup sup a. Chuan dan pawh an nei tha a. An zawm tha bawk a. Tin, week weekend ah chauh weekend ah chauh khan an bei nasa thin. Weekdays ah kha chuan an in meuh lovang. Chaw ei tui nan te chuan an han ti ve zauh zauh ang a. Amaherawhchu inrinni zan te khatiang zir tawp zan atang erawh kha chuan an heavy deuh te pawh an awm ve tho. Entawn tur a va tam ve anih chuan. Ni e tih a Mizo thalai tam tak te pawh hian an chak tawh ka ring. Khatiang anga i enge ni sorkar phalna thlap khan keimahni zu te pawh khan ti ta se la maw. Chu chu nia zu hi leh awm lo tawp se la chuan Kristian kan inah chuanin keipawh zu in mi nasa lutuk a ni ta kan in duh tawh lo ta tha ni se ka la in zel chuan ka ring tho a se kan in duh tawh lo a ni mai a amaherawhchu Tunah khan an khap ta, sorkarin hei leh chen hian an khap ta. Khap hneh tak tak hi chuanin khap hneh ila chuanin a that tho mai thei bawk a, mahse khap hneh bawk chuang si lo khap reng a kha chu. Aw, zu chhia, zu chhia khan in Aw, lehlamah side effect kha a tam a, chu ai chuan inzirtirna nen eng nge niang zu kha control na hnuaiah fel tak teh khin nan ka lo ngaihtuah ve mai mai chu khawlaiah zu rui ang kal pai awm ta se, inngaihna thiam awm miah loin Chuti zat a chawi ang. A chawi tur a nei lo chuan Lockup ah zan khat a riak ang. Kha kha a hming kha record tur. Maw? A ti leh chuan a let sarih a let sawm vel khan a punishment kha a hremna kha awm ta se la. Chuan tuna i sawi chiah ni kha ka vei ni ta a ni. Lirtheih min a khal dawn reng reng chuan zu rim a lo nam a nih vaih chuan eng ang officer pawh ni rawh se, minister pawh ni rawh se, zu rim nam chungin a rui leh rui lo ni lo. Zu rim hrim hrim a nam chung nam chunga zu in chunga motor a khalh chuan Inngeihna thiamna awm miah lo fine sang tak emaw lock up emaw ngei ngei khatiang khawp khan kal ta ila khawlaia au beng chheng te tin enge aniang te hei picnic spot kan tih ang chi resorts anga te pawh ken luh phal lo tawp ni ta sela khatiang zawng khan mumal deuhin control deuh hian ti lo lo ta ila kan that pui zawk lo maw te pawh ka ti ve tho zu tak hi chu kei pawh chu ka duh lo em em chungin kan duh tihna kha ti chhuak miah lo ania amaherawhchu a tin tam sia midang an buai sia avang khan engtin nge tih lai kha ni mai a maw an inchhan chhuah theih ang. Khawvel hian in nia zu hi a khap rem thei ta hi an awm lo ang tia a nih pawh nih khat a maw a khap zawng hi chuan a ti thei awm chhun te chu Mizo te pawh chu Kan ni thei tho mai thei a chhan chu khawvel hian tih theih loh tih theih hi kan ngah a maw mahsela a kan khap rem thei lo chu ni hei thei chen kan khap ta maw kan en lo ta chuvang chuanin zu khap a hi chu nia a control a a zu rui an tih ang deuh leh khatiang a buaina lo siam ang deuh te leh vantlang tana hnawhsak a awm te kha chu khi Singapore ah te pawh Khawlaiah te emaw engemaw meizial te an lo paih emaw engemaw an lo ti anih chuan a hrem nan ang reng deuh khan an phiah fai tir a khawlai te pawh khatianga a rui buai deuh te an lo awm a engemaw anih chuan zel a inkhung emaw khatiang ngawt aiah khan khawlai hei kan side lane te emaw hi an phiah fai tir ta angin khatiang khan ti hlai la kan a indan thiam kha inzirtir hi chu ngai ni maw rui loh public ah maw. Kan lo duh niang ta rawh. Pathianin Noah hnenah lawng tuk turin hrilh an tuk a, tui an let tak tak mai a, mihring zawng zawng an thi a, an chhungkua member pariat chu an dam a, an lawng a chhung a ransa nen khan an chhuak leh kha chu Noah kha chu zu kha bil ve nghal mai chu nia. Khawi a mi nge chawl te kha lo nei lawk nge dawidim te kha tih hriat loh. Tih bo lo tum kha chu har viau dawn ni maw teh Tih bo a har khawp a. Kha chuan control a Chu taka chu nei zawk a. Chu alcohol content ang chi te pawh maw control thlap a. I sawi kha dik ka ti kha lai tak kha tawh rawh Pu Ruat. Alcohol content kha tlem se la. Chu taka chu lo Amah Pu Manzuala hian a sawi thin a, Mizo te thluak that zia hi tia zu hi thil tha deuh ah Mizo chuan kan chan thei a ni a tia maw? Tuaino, tuaino zu te inchawimawh nan in kan hmang thung ta bawk maw ka tiang khanin khatiang vel a hman thiam law law kha Mizo tluka hmang thiam an awm lo te pawh hi an ti ve tho thin asin. Mahse tunah chuan Mizo tluka hmang thiam lo hi an awm angem tih tur hian kan awm leh ta tlat bawk sia maw? Nia, Korea chanchin kha insawi a, nia kei pawh 2015 kum tawh December leh 2016 June thla khan ka han kal ve tawh a ni. Vawikhat ka kal hmasak kha chu official in a ni ta a khilai a. Ka vawi ka kal nawn leh kha chu Rotary Rotary Club maw Rotary khawmpui kha ka han chhim ve ta. Tah khan ka kal nawn leh na chhan pawh kha ka kal hmasak khanin Korea kha hetiang em em a an history te kha kan chhiar ta a. 1960 chho vela Asia ramah pawh a ri thei ber pawl a awm sia kha kum 40 lek chhunga khitia Asia ram chang pawh ni lo khawvel rama top 20 deuh thaw an lo chho lehna chu kum 40 chhung nichin khan kum 40 te kha kan han sawi ta a Korea pawn kum 40 chhungin maw khua an lo ti var thei a Korea chhunga Mizoramah pawhin tunlai technology ah phei chuan khitiang Korea Ai mahin eng nge ni kan thluak thatna lampang kan hman thiam chuan resource kan nei tha bawk si maw? Eng nge natural resource leh kan spiritual nel bawk sia maw? Hei biakin te inkhawm te kan uar bawk sia. Korea te chuanin biakin hetiangin a tam vak hleinem hmuh tur maw? Han kawi ila a kawi leh a saw te pawh saw Biakin a awm an tia kan han kawi leh a piah saw te pawh saw awm a, Kristian hi an lo tam ve dawn riau mai a tih ang tur kha an ni ta a, Korean changkan nasa te chu an Kristianna vang khi ning te pawh kha an ti ta tho ta a, chu chu kei khan kan en khan a Korea khaw vang chho dan leh Mizoramah pawhin khua var thei ni tih kha ka rilru a rawn luh deuh tluk tluk mai ni. Nichin e rawn sawi chiah a i sawi hmasa Korea chu a location avang hianin a ning ka hria i tih a kha ka rilru a lo lang a chu Mizoram pawhin a location hi lo fuh riau dawn mai a kinah chuan hetah chhim lam kawt chhuah a nia nga a kiap maw atangin engkim an tia nga North East Gateway of India North East pawh kan ni thei dawn ta kan location hi a fuh tan dawn ta a ni kha kha atanga keini chuan kha Korea te chu kum 40 an duh ta keini chuan kha lai Modern technology leh maw tuna resource kan nei tha bawk sia kan spiritual bawk sia a tha lama kan hman chuan tih dan hi chu mahse tha lo lama kan hman chuan te kha kha hlawm deuh chu ni ve tho a Korea ina kum sawm leh kum 40 vel maw an tih theih khi kum sawm te ni em loh pawn kum sawm pangah chuan hetiang level ah hian awm thei tur hi kan nih hi ka ring deuh tak tak a maw? A thei ang. Hei lawng chawlh hmun te maw kan peih chho ang a, i rel a rawn awm chiah phei chuan kan location hi lo fuh lutuk ang maw? Tunah hi chuan a keimahni i sawi ang deuh tho khanin Japan in an awp lai vel khanin an lo eng nge mawni company te pawh kha lo awm a mahse an ti thei tak tak lo, kang thei tak tak lo hi tih ang deuh khan tunah chuan keini pawh India Central drip khai hi kan ring leh lutuk tawh a, aw kha kha a sawi chhuak tam thei thei hi kan la in tih theihna a nia, a sawi chhuah kha chu ngai to ta, an sawi chhuah hmang tangkai hmang thiam thei thei kha inelna ni zawk se chuan khitah state dangah zuk sawi zel ngai bik tawh lo tur khan a mei lam ni lovin a lu lam kha kan lo ni ve thei dawn tlat a ni tawh. E kan la thei dawn lutuk chu keini te pawh tun hma te chuanin revival team ah thusawi te kan rawn ngaithla ta India ramah pawh North East ah North East ah pawh he tak Mizoram ah chutah tuikual veng an la awm zui an ngaihthlak thin kha maw mahse Korea te hian kan thlir let chiah mai chu India state ah hian tunge international border nei ve dang hi maw pahnih lai a nih hi. Chu chu chuan enge Korea te pawh kan sawi zo chiah engvangin kan tih chuan trading trading atang lo na tih tak tak theih miah lo. Chu location a fuh kan tih zawng zawng pawh kha port awmna hmun tur te lawng lawng lian kal theihna maw chu chu tunah hian hei ti hian Pu Saikhuma ten an lo sawi thin a kan han nuih zat dawn lek lek thin a mahse a Modi ber hian a rawn tuipui tlat mai a chuvang chuan reilo te ah sawlai te pawh saw a la tlang dawn a ni. Chuvang chuanin chutih hunah phei chuanin Korea kan sawi ang tak tak khan an ni ai nasa mahin kei chu kan la invawrh theih ka ring. Nge lu? Look East Policy an ti a, Act East an ti chho leh ta. An ni tih hma khan Zawlnei Saikhuma ten Zoram khawvar hunah chuan khawchhak sorkar thil kan bel tawh ang maw, Zoram chhim lam saw kawt chhuah a ni ang tih an lo puang daih tawh ta. A bjp sorkar ber hian Zawlnei Saikhuma hrilh lawk a tih dik loh hlau hian an hre char char tawh a ni. A dik tak te chuan a Mizo Kristian zawk hian kan awi tha duh lo mai mai a. Bjp milem bia kan tih mai mai hun duh ho hian Zawlnei Saikhuma te kan hnam zawlnei ho hrilh lawk la tih dik loh hlau huan project an buatsaih mup mup tih te pawh hi hria ila hei chu a dik a dik a thleng chho dik dawn hei hi chu a dik zel ang. Chu nia tunah kha lampang kha a rawn inṭam deuh tuam tawh ta a, khati lai taka a tira kan rawn sawi bawk mipui sorkar tia an rawn au chiah tuna sorkar thar hi an kal kawi tur emaw tal emaw maw an kal A mihring ve mai a nia, lo kal kawi thei nia. Kha kha a mipuite hianin kan lo khalh ngil ve theihna lai laiah maw au tul a nih pawn a au pawl, helama a chhunga lo nawr pawl a awm nih pawn a nawr ang a, khatia kan tih kha kan vai tan khanin a tha dawn a, kha kha kan chance a niin a hriat a ni bawk a. Tuna kan tih lo a nih chuan kan Kha kha kan pel a nih si chuan an tho chhuak leh tawh lo ang. Tho chhuak tawh kher lo. Chhuak tur nge boral tur tih ang deuhah khanin question mark cross cross road ah khan kan awm a maw? Hei sawi ta mai mai la, khawvela ram ropui kan tih reng reng te hi retheihna bawi an tang hrep phawt. Chumi a rawn chhuak leh chu ni deuh zel ni chu Korea te, Hong Kong te pawh ni vek ang, Singapore te pawh kha an ni vek ta a ni. Dik tak chuan Mizo te pawh hian ruk ruk kum vel khan chance chu kan nei lo. Ram an buai a, khatiang kan en State kan han awm leh chiah khan mahse kan kan miss in ka hria kei chuan hrethiam em kan chance vawi khatna kha chu kan miss tawh a mahse mak deuh mai tunah hianin vawi nihna hi Pathian hian a rawn herh chhuah tir leh te pawh a ni maithei tuna kan chance hi kan miss leh phei chuan a rawn inher chhuak mai mai tawh hi a rinawm lo ka ti. I inhrethiam em ka sawi dan khi chu tikhanin ram an buai a chance kha a awm mahse Kan ti tawh lo. Mahse mak deuh mai kum 30 40 hnuah te hian Pathianin chance min rawn pe leh ta. Chuvangin kan kalphung thar te pawh hian an tih deuh tak tak chu ngai dawn a ni. Chance avanga a inherh chhuak zen zen lo. Tunah hian golden chance kan nei leh in lang a. Chuvang chuanin. Chu lawmchawt kawng te, rel rel kawng leh in buatsaih vang lai tak an in rawn lang ve hlawl te hi. Mizoram state kan nih hnuai history ah te phei chuan a awm ngai lo hetiang ang hi. Kum sawmte te in tih chhawk kha a ni mai a. Mipui ni Mahse mak deuh mai rawn nawr zawk mai si a maw. Pu Ruata sawi ang khan mipuiin kan lo khal ngil a, kan lo back up bawk lo chuan anmahni mai chuan anni pawh tihhlawhlin a har dawn ta. Mahnia Pu Ruata nen Treasury Officer Aizawl North Pu Faka bula kan leng a sawi ang deuh kha a nia. Tuna kan mamawh hi chu Lal chhungkaw thil ti thei lutuk ni lovin Lal chhungkua thil ti thei lo lutuk te kha kan nei a tul tawh zawk ta a ni. Thil an tih thei lutuk chuan mipui kan bet ta. Lal chhungkua thil ti thei lo deuh neih hi kan ngai ve leh tlat tawh zawk a ka ti ang deuh. A nuam hle mai. A remchangah la ti ti ho leh daih a, a tul dan angin maw? Tikhanin kan han sawi i hawnnaah min lo ngaihsak ta ula. Vawinia hian hun tha deuh mai kan nei hi a lawmawm a ni. I ti mai awm em? A lawm khawp mai. Kinah kan la chhunzawm zel dawn nia.